he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani Arabian Nights lel fapa kamaral zaman le lel fanu badora te jinkong achun zom le na lel fanu badora chuan lel armonos fanu ne na anin biak ma sak bera har sana anei te ngai tu chung chuan ama arin na nga top mai chu ti dan om chun niin a hreta a chu tiang tak chuan an pahnih chawan om vele badora chuan lel fanu haya haya tel na fo si kut chu lain lel fanu thuruk hril tur che kaneya ima hian iza ngai na nge na ron bok khup mai tur kanie ge hi lel fapa kamaral zaman kanilova ma se nang ma anga lel fanu ni in anupui kani boka khongaya ka chanchin hi min ngei thlak sak turin ka ngen che ani ka torna te i hriat thiam chuan hetia diglo taka ka local hi min ngai dam ka ring tak ani a han tia ti chuan a chanchin zong zong te chu a hril ta veka a soi zo vele chuan lel fanu haya tel na fo si chuan lel fanu badora chu het taka ko in a khongai na le leina na chu alan tir ta a lel fanu pahnih te chuan thil ti le zel dan tur chu an ngei tu aduna ti chuan chu in bum na lel fanu badora ni sia lel fapa kamaral zaman lema ala chan chun zom rang chunga ama lel fapa tak tak zok chanchin ngei ven rang chu an tum dun ta a hetiang thil hi ebony thliar kara thil thleng mek ani lai ve thung chuan lel fapa ve thung chu huana na thokin milem bia te laka ain hum him na huan pu hin te tak de a chuan ala kho sarenga tu khat chu jing ma taka huan pu chuan voin hi van tlang chol ania heng mi te hian an hna tangin an chol mai dilovin mi tu po na an tho an phal sak lova chu wang chuan nang chu lo ha chol la kein ka thian then khatte wa muin long lo thlen hun a hnai to sia ka wangai venanga ikal ve theidan turte ka wangai to ange atia a thom hlo thaber chu hain a chuak ta lel fapa chu ma chawin huana chuan a tei vela a chanchin lung chhiat thlak tak le anupui du tak ne na anin then dan te chu angai to chuaka chu tianga a tei kwal vel chutianga te kwal vel chunga ai ngei to ne deuh lai chuan thingkunga saba pahnih beng chen tak te chuan angei to na kal ding tak chu an ron ti buaya kamaral zaman chu adinga a han en chho chuan saba pahnih te chu na sa takin an hmui le an tin hmang chuan an lo in suala anakina chuan pakhat chu thin a lo tla thlata a chak zawk chuan thlazar pharin a thlok bo ta a chu vele an in sual lai lo thlir ve reng tu saba pahnih hi lo thlokin a pakhat zawk chu sava thilu lama awmin pakhat zawk chu a kebul lama alo oma engemaw chen ngawi renga an din hnu chuan lungai takin an lu an thinga ti chuan an tin hmang chuan lei an laia chu sava thi chu an phum ta a an phum zo vele an thla te zarin an thlok chuak le a reilo te a hma sava that tu kha an ron hruaya pakhatin a thla pakhatin a ke an hmui chuan ron chelin an ron thlo phei puya chu sava chu thinrim hlau le mang ang taka tal chhuah tumin a han tre vela sava pahnih te chuan an chel hne em awang chuan a tal chhuak thei si lo ti chuan le pakhat an phum na hmunah chuan an ron hruaya an that ta a taksa te chun pot thlera a ko chung te chu an phor nuaia an thlo san le ta lel fapa chu thil thleng lo en reng tu chuan hmu nom a lo ti khop mai a ti chuan a vakal hnaya chu sava thi chu an en hnai chuan a ko chung atanga thil engemaw ron tla chuak chuan a mit la tar riau mai a han chhar chuan maka ti em chu anupui talisman an chunga thil thleng rap thlak em lo thlen na bul chu a lo ni reng mai a limzia chu soifi angai na pawm lo chu talisman chu a fop deuh reng mai a fun tha uluk takin a bana a ton beta lel fanu nen anin then atanga a voi khat nan tui takin amuta atu khuwa avar det tia chuan him taka thovin engnange thodon ti chu azot ngala huan pu chuan theikung pakhat tar to lu tuka wanga thi to chu kit turin atia lel fapa chuan thre pui lain thing chu
chek ngat ngata azuk che cha azung che cha atum lai tak chuan thil sak tak mai hi a chek fu ta a leivel a han hui kian chuan dar siam chin hi lo alo hmu a hnuaiah chuan kailon pen sawm vel tur hi alo awm thla chutah chuan chhuka a chhungah chuan puk ang tak pindan hi lo awm a chutah chuan dar bel lian tak tak som nga in khuh vek hi a hmu a mel fapa chuan a khuhna te chu a hawng vek a an zavai belah te chuan rangkachak dip alo awm khat vek a thil hmuh chhuah chuan a ti lawm ngei mai chutah puk chu chhuah sanin a chhin tha hle a thing a kih zawh hnu chuan huanpu lo let leh hun chu lo nghak ta a huanpu khan a hma zan khan lawng chhuah hun tur te ava ngei tuah khan reirial lova chhuah leh an tum thu te an ava hria a mahsen chhuah hun tur tak an hriat lo wangin a tuka rawn zawt tha leh turin an lo ti hi lo ni a chuwang chuan zawt fiah turin a va kal leh hi a ni a a lo let leh chuan chanchin lawm awm nen a lo hawng awangin a rawn nui deuh sang a ka fapa hlim takin in puahchah tawrh lawng chu ni thum nia a chhuak dawn e captain hnenah ikal ve theih dan tur pawh ka va ti chiang vek tawh e a rawn ti haw a kamarel zaman chuan chu aia chanchin lawm awm chu i nei hauh lowang a aia thil lawm awm deuh hrilh tur che ka nei a sin min rawn zuila eng ang thil lawm awm in nge hmuak che ti hmu mai ang a ti a tichuan pukah chuan hruaiin chung ro tam deuh lo awm chu a hmuh tir a chu a thil hmuh chhuah chuan a tih hlim zia te a chungah a that em awanga van ten an rulh letna leh kum tam tak chhunga a lo ri theihna te rulh ani ta ni tih thu te a han hril a huanpu chuan chu eng i sawi tumna nge ni heng ro te hi katan ka pawm nghal mai tur ai ngai em ni i ta ani a ke in ka lo nei sak kut dan che awm hlei nen kum som riat kal ta chhung zawng khan helai heng lai le te hi ka lo lai tawh thina engmah ka lai chhuak ngai lo heng ho sakna te hi i ta tur leo leo ani ti a chiang ranga lawm ke putar thi mai hma bak ai chuan nanglal fapa hi chuan mamuahna i neina sa zawk nge yang heng ro te hi a hunah tak an lo thleng ani hi i haw hun tawh bawk a chungah chuan i hmang tangkai nge yang tiin a chhang a mahse lal fapa chuan chu tiang chu a duh dan anih lo awangin an hanin hnial leh ri a a tawpah chuan insiam chu an ti thluta a chutah huanpu chuan ka fapa tunah chuan heng i rangkachak te hi a bawlo nan eng tiang tak a fim kurin nge kan han sawn thei ang tih hi a buaina chu ni ta ebony thliar karah chuan olive hi a awm ve miah lova helaia olive te hi to tak takin an chaw lut thin a i hriat angin ka huanah hian olive chu kanga a heng bel somnga te hi a chan ve chu olive in hnawh khat ila i chhuah a hun ve leh lawngah chuan kan dah dawn nia a han ti a lal fapa chuan chu thuram chu pawmin ni lengin bel somnga te chu a buaipui a chuti chhung zawng chuan talisman chu ti bo lo turin a fim khur hle bawk a a bana a tawn beh mai chuan a bo hle mai hlo wang chuan chung bel zinga pakhatah chuan thunin khawi bel berah nge a dah tih a hriat theih nan chhinchhiahna a dah bawk a zan alo nih chuan tih tur engkim an ti fel ta bawk a lal fapa leh huanpu chu an muta a alo upat tak viau wang nge ni a chauh wang leh a helh holh deuh wang nge ni putar chuan zan chu a hmang nuam lo khawp mai a chan pawh a hrelo a tukah chuan a din hun chu a tha lo leh zual a tuk thumna phei chuan a dam lo na chu a zual nasa hle tawh mai a chumi tuk zing var tianah chuan a chhuahna tura captain chuan a mi te rawn tira kawngkhar chu rawn kikin lawnga chuang tura chu an rawn kova kamarel zaman chuan kawngkhar chu lo hawn sakin amah chu kal tur a nih thu sawiin ka lawng chuanna tur rawn buaipui tu huanpu kha a dam lo na sat awangin a hmu thei dawn lo chawa mahse hei ka bel te hi min lo va thiar sak bula kei pawhin ka han hmu leh phawt anga ka rawn zui veng chu a ti a chung lo mi te chuan captain chuan kamarel zamanin hnenah chuan thithawt dan hi lawng chhuah pui nan a rem chan em awangin rawn tlai lo turin a ti che ni tiin an hril a an kal ve leh ani chu inchhungah a let leh a thian putar hnenah chuan
achunga angil nei awang te chuan lawm thu te vashil atuma mase putar chuan a thok top na alo hnei hle to maya arin na te phun sup supin alo chama thi chu ani tamaya kamaral zaman tan chuan kalmei thein ani talo putar thla tur chu lain arwang chu atuama a thlan leia chuan a phum ta ti chuan in chu a kal fela in nei tu hnena chabi chu a pe a along chuan na tur lama man mo takin a kal ta hala ma se va thlen chuan long chuan an long hak char char dar kar thum mut an kha hnuwa an kal to thu le an chhuana po a rei to thu an lo hrila nal fa patan chuan chu tianga a hun hlim om tak lo thleng a chan le ta ka wang chuan a va han lung ngai thak tak em tuna chuan chu ami khwal na ram nuam lo zet mai a chuan kumdang kumkhat dang om le angai don ta chu mai ni lovin delfanu badora chu a chan le ta chu mai ni lovin a talisman po chu a hlo le ta sia a mu le ngai to lo chu a hlau le maya ti theidang om hek lo chu huan chu putar ti dan anga alua ho ve mai lo ngai ta ama chawa huan en kol chu har sata wangin ama puiturin tlangwal pakhat hi arwaya tin bel somnga chu olifin ati khat le a ramchang ma saberatan loin rin lok theinan ati ni chutia shom le lungai takalal fapain akum hi na man le lai chuan long ve thung chu tuang taka kalin eboni thliar kar chu a thleng ta hlol maya chulai lal in a lal pa thar nge kan tiang lal fanu badora chuan long cholna lam a thlir chuan long ron thleng mek chu awa hmuwa chu long chu flek te a in tar na samai sia khoi atanga local nge ni te azo chuan milem betu te omna thliar kar atanga local ani thule sum don na bungrua man to tak tak te kumtin aron phur thin thu an lo hrila lal fanu engtik lai po a pasal chanchin hriat tuma beng chirang chuan long cholna lam chu pan ta a rualin a officer te pon kal ve a long captain lo thleng a mu vele ama ron huturin a lo ko pa zona tam taka zota khoi ram mi nge nia khoi kal thin nge ni ti le engthil te nge phur ti te azota captain chuan azona te chu thataka chan pa in longa chuang te chu atlang puin sumdong mi an ni thule ram sang sang atanga bungroman to tak tak mai mu pon tha te long hlu te thilrim tui te amber te masala damdoi olive te le thil dang tam tak a phur thu a hrila olive ti a soi vele chuan lal fanu olive chanchin hre ve nial nual chuan inei zong zong chu ka lo la nge longa tang chuan thiar chhuah tir vekla aman lam chu kan soi don nia sumdong dang te po an bungrua mi dang an en tir hmain min hmu tir hmasa turin hrilang che a han tia captain chuan lal za om kalonga chuan bel lian deuh deuh somnga olive khat ka neya sumdong pakhat karon kalsan tak ta ania kan ngak rei viau na kan tlai pha mai don sia wangin kan ron kalsana atia lal fanu chuan apoi love lang thla vek thola aman chu ka soifel kan soifel don ya atia captain chuan long te chu long te chu long lama tir phein reilo te olive bel somnga chu aron phurlet le a lal fanu chuan engzat man tur nge ti te han zota captain chuan lalpa he sumdong pa hi are thei khopaya silver tlangsang khati pek point atok khopang atia lal fanu chuan ara the ni chuan alung oi tok nan rangkachak tlangsang khatin ka lei sakange ikuta ka danga anei tu chu lo pe nge donia atia a soizo chuan a leiman chu pe in lal in lam apanta a ama bel te chu an keng hloma tlai lo ni chuan lal fanu chu lal ina a pindana chuan kalin lal fanu hayalel na force nena a olive bel somnga nen chuan aluta bel pakhat chu hongin a thian nu chu ei tir chin atuma ama po chuan ei atum boka ma se a phude uzok mai olive te chu a bel thlenga bun chhuwa atum chuan rangkachak dip a bun chhuak tamaya awan dang dain awan mak vele ti chu chungin bel dang te po chu a hong zela mak ati khopin bel danga te po chuan olive ba ka rangkachak dip chu a hmu zela chuta bel pakhata chuan a talisman a hmuta chu a thil hmu chuan ati boi tanak maya ni khoshi lovina tlu tamai dalfanu hayatel da fosile ama enkol tu hmeichhia te chuan ti har tumin thei to pan chua alo har le ta alo har vele chuan a talisman chu lain a fop mol maya chuta chhel ho nurate a kaltir hnu chuan a thian hena chuan
he talisman ka hmu awang a he tianga om hi ka ni ti chu hre thiam nge anga hi ka pasal nena min then tir tu ania tuna chuan kanin ton le na tur atan ka hmu le ti hi karin tlatani atia jing khowar vele lalfanu badora chuan captain chu a kong tira olive bell nei tu chanchin chu a hma ai chip chiar zokin zot le ta captain chu a hriat ang zong zong te hrilin chu tlangwal chen na hmun te le an kal san tak dan te a hril ta veka lalfanu chuan chu thil om dan ani chuan i kal le le ngal vat angai ni chu ani chuan ka hnena bat aneya heta ka hnena i ron thruai vat angai ang tuna chuan i sum don na bungrua zong zong te chu kalak sak don cha i bungrua i dana zong zong te chu thu ka penga lal silin ka chin chhia tir vekang chu pa chu ka hnena i ron thruai huna chau ka hon tir le don che ti ka thu pek hi zom la kal ngal ro atia captain chuan du thlan tur danga nei si lo ti chuan let le in along a mi te ada tir hnu chuan chu mitlai la la chuan along chuan a let le ta man ho taka azin kong akal hnu chuan milem pe ho thliar kar chu thleng ta ma se long chol hmun a thleng lovin along puan zar te chu la thlain zan angak ta a thim vele along te mangin along te mangin along a hnathok chak tak tak paruk hruain kamaral zamana omna ina chuan an kal ta a lelfa pa chu alo la mulova muchunga awan doina zong zong te lo ngei tu alai chuan kongkhar an ki tlatin a hria a kongkhar va hon vele longa thok te chuan an lo man ngala engi an man na chan po engma soi lovin long te ada in long lian lam chuan pan pui ta a long an thlen vele long puan zar te chu zarin an chuak ta ngala heti chung zonga ngoi reng kamaral zaman chuan captain hena chuan an ron man ngot chan te chu a han zota heti huna hi chuan captain chu tunge ni po a hre to a captain chuan ebuni thliar kar lal hena leiba in ni lom ni ti in lo zot le ta kamaral zaman chuan ke hian mo te ulo mai tunge ani po ka hrelowa arama po ka ke hi kala pen ngai lo reng reng atia captain chuan a ke ai chuan i hre te i zo kong chu i la hmu thuai don na lom chu mi ma chu hlim takin lo om phot mai te atia an le lam po an kal lam ang mai in an tluanga longchol na hmu chu zana thleng an ni na captain chuan rei ria lovin ami phurpa chu lal ina hruain lal pa hmu tu thu ava soi ta ngala lal fanu badora chuan lal fa pa chu a in thuam dan chu por hle ma se tunge ani a hre ngala han kwa ngal chuk mai chu du hle mai a ma se a in chhum hram hrama an pahnih ta na thatur ani ringin reilo te tel chu la nga ri ngain a hring a hria a ti chuan officer zinga pakhat chu kovin chu pa chu thataka lo en kol turin a hrila a dota a officer dang le chu bungraw dah khawm na a khar chu hong turin a ti le a captain ve thung chu lung hluman to taka pek baka olive man atana a pek rang ka chak sang kha chu nei ngal turin a tia ami ron roi pa ve thung chu amana lo boi pui mai tur thu a hril boka ti chuan a pindana lutin lal fanu hayatel na force hena chuan thil thleng zong zong te hrilin a hmalam hunna a om dan tur a ruam man te chu a hril pa chuan a hlo tlin dana tangpui turin a ngel le ngala lal fanu po chuan rang takin a pui tur thu a lo hril ve boka atuka chuan lal fapa chu in bualda a hruai gavtor ten an hak anga thomna tha hak tir turin thu a pe a chuta council hma a ko le a alan dan chu a mawi a hmel tha boka council ho moi point hu nom an ki hlom thewa lalfanu badora po chuan chu tianga a han hu le chu alom kher mai an en le phota chuta council mi te hena chuan kalal pa te u thopui mi thar kamaral zaman hi in hena karon hmel thria tir che tira cheu ani hi ka zin vel na tanga ka mi hriat ania reilo te a mi ngei nat om le ngei san om mi ani ti in humayang a han tia kamaral zaman chuan mak ati khop maya mei che in siam dang lam mel hriat ane ngai reng reng a hriat lo baka chu nu chu a hmu ngai po a hre bok si lo chuti chung chuan ama fakna a soi cham chi mai bok si chuta in ngai tlawm taka hma bok khopin lalpa ka chunga i thatna wang hian le i mi fakna te awang hian ka lawm ze hi ka soi fi athiam lo ani
ka thei tok chu in hne hian ka thei tawpin ka hlut na te lan tir ka tum dawn ania a han tia council an zawh hnu chuan lal fapa chu atana an lo buat sei in nuam taka an hruai ta a chutah chuan mamawh tur tin reng alo awm veka a pindan pakhata lu chuan chulai enkawl tu chuan pawisa bawm a chhunga rangkachak hlir a khat a mamawa hman tur awmna hi a rawn pe a chutiang taka din hun du awm a han awm ta mei te chuan a ti buai tel tel mai a China lal fanu khan a van neihna a rawn thlen ani te an ring deuh hlek bawk a ni reilo te a lal fanu badora chuan kamaral zaman chu lal sum enkawl tu turin a kai san tira office chu luain a thei tawp a tha enkawl tur chuan a awm ta a nupui a hlo tak awanga hre awm tia a tap thin ti mai lova chuan khawvel a mi hlimber ni hialin a in hria ani tuna a din hmun lo kai chho dan hi a chan chete ma hre lova lalpa duh darin a hming pawh lal armanos naupang zawk tih ania tih a hriat ania he rama a lo thlen tira a hming phei chu tlem te chawin an hria ani si a a tawpah chuan lal fanu chuan amah leh lal fapa chung chang a thup tlat te chu tih tawp hun ta in a hria a ruam hman zawng zawng te chu lal fanu hayatel force nen a ruam hman niin thil engemaw chung changah kamaral zaman chu a hmuh duh thu leh a thu rawn lak a duh wanga lal ina local tura a tih bakah tumah rawn ti buai lo turin a chah bawk a a hun takah lal fapa chu lo thlenga mi mal pindanah hruai luh ngal niin a luh ve leh chhiarhlawh chu chhuak ngal tur a hril ani a a chhuah hnu chuan lal fanu chuan bawm te reuh te atang hian talisman rawn la chhuakin lal fapa hnenah chuan rei vak pawh ala ni lo hun engemaw liam tah khan he talisman hi arsi lam zirmi in min pe a nang hi thil hriatingah viau sia hei hi han enchiang la a hmanna tur te min han hril ta che a ti a kamaral zaman chuan chu thil chu lain engah chuan a han enchianga chutah rang lutuk chuan lal hnenah lalpa he talisman hmanna hi min zawta tiro e khaile khawvel a kami hmangei ber nen a min then hrang tu leh van tuaina min thlen tu ni hi ka chanchin lungei lungchhiat thlak tak mai hi ka soimin phalsak chuan nang pawh i rilru chu a khawih ve ngei ang tih ka chiang ani a ti a nelfanu chuan nakina ka ngai thla mei dawn ania chuti rual chuan ka hriat lo lam ani pawh ka ring chiah lo hetah hian min lo nghak lawk la ka lo le le thuai ang a ti a pindan dangah chuan a luh san ta a chutah chuan hmanhmawh takin mipa anga a incheina te chu phelh sok sokin hmeichhia angin a inchei leh ta a kawng hren an in then dawna a hren ngei kha hreng lein kamaral zaman awmnah chuan a valet leh a lal fapa chuan a hmuh ve leh tu nge nih hriain duat tak chuan a lo kuah nghal a khai engtin nge heti khawpa min awm tir awang hian lal hnenah lawm thu ka sawi tak ang a ti chul a a nupui chuan kha lalpa kha chu hmuh lein bei sei duh tawh su keimah kha lal anga i hmuh chu ka ni lawm haw i ṭhuila ka hrilh vek ang che tiin a hlim awanga a mitui tla te chu a han hru a tichuan an in then atanga a zin kawng zawng zawng te lal fanu hayatel na force hi thatna leh ngil neihna zar a zawh na sat em awanga a chunga bat angah zia te chu a hril a a chanchin a sawi zawh hnu chuan lal fapa chu a chunga thil thleng te hrilh ve turin a ti a hetiang vel sawi hian an tlei var tahiala a tuk zingah chuan lal fanu chu hmeichhia anga inchein mitil reh hnenah chuan lal armanos chu a ina local tur ngen turin a tir ta ni lalpa lo thlen chuan a sum enkawl tu leh a hriat ngai lo nula a rawn hmuh chuan mak a ti khawp mai a chu sum enkawl tu lah chu helai hmuna awm tura ni si lova tichuan a han thu te te a lalpa ko turin a han ti nghal a lal fanu chuan lalpa nibin kha chuan lal ka ni a voinah chuan China lal fanu mai ka ni e chuan lal fapa kamaral zaman a nupui ka ni bawk ani ani chu lal shah zaman a fapa ani a tichuan lal zawm kan chanchin hi min ngai thlak sak hram la i hriat hunah chuan hetianga inbumna kalpui chan hi i hriat thiam ngei ka ring tlat ani a ti a lalpa chuan lo ngai thlak sak chu a rem ti a mak a tih hmel hle mai bawk a lal fanu chuan an chanchin te chu a sawi zawh dawn chuan lalpa kan sakhua chuan mipa in nupui pakhat ai tam a nei a thianga i fanu lal fanu hayatel le force hi he lal fapa kamarazal
kamaral zamana nei tir ve mai turin ka ngen che ni I nei tir ani chuan a chunga ka lawm awanga ka batte ka tlak thei nan lalnu ka ni tirang a han tia lalpa chuan mak a tin a ngai sang le ting zawka chuta kamaral zamana lam chu hoin ka fapa I nupui ani angin lalfanu badora hian ama chuan amak pa anga kalo en kamak pa anga kalo en thin ania ka phunu tana pasal hi trompui a phalani chuan nangin remiti le ti lo chau hi ka zo na tur chu ani e tin lalfanu badora hi in he lalukhum hi aphu em lai nangma hmangai na che awanga a thlo thlak hi I khum zawk theyang em I khum zawk theyang em ki ina zota kamaral zaman chuan lalpa idu engpo hmel thei kani hlei hlem ti in changa ti chuan kamaral zaman chu lal a puan ani ta a ti chuan roadblock ang chuan lalfanu hayatel the force chu nupuya anei le ta a anupui thar hmel thatna te a thatna le thiam thil anga em awang te chuan kamaral zaman po lom hle a lalnu pahnih te chu unau ang main in ngei tak le hlim takin an oma nakina chuan lal kamaral zaman tan fapa duam tak an thin sak ve a chung note lo piang thar chu aram pumpuin nasa takin an lawm ta ani top ta